August ni 29, Thalaite pual tawpna hun thuchah. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna la lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chumi niah chuan mi pe ang. Ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiang te hnenah pawh Timothy thawhnih bung li chang aw ka tanga chang riat. Rei tak dam zel ka inbeisei tawh lo. Ka hna ka zo dawn ruai tawh a, van lam mifing te hip thei ber tur zawnga nung tur leh midang te a hu an neih dan chu duhawm thei ang ber a nih theihna tura fuihna thu hrilh ka duh a ni tih hi kan thalaite hnenah hian lo hrilh teh u. Zan inkhawmnaah chuan thalaite tana thatpuina tur ni lem lo lehkhabu te chu thlangin a sirah ka dah a. Nuna tih takna nei tura fuih phur thei leh Pathian thu lama inhawnna neih tir thei chi te chu kan thlansak tur a ni. Hei tun hma pawhin hmuh tir ka ni tawh a, in hma tarlan leh tih chian hi ka ngaihtuah a, hlawkpuiin a awm hlei lo. Lehkhabu chhiar tir chu kan tlin lo. Rilru leh nunna atana malsawmna thlen thei chi te chu kan mamawh a ni. Hei hi kan ngaihtuah chiang lo thin a, chuvang chuan kan mite hian ka thil sawi chu an hre chiang tur a ni. Kan mite tan hian testimony sawi tur neih zel pawh ka inring tawh lo. Kan mipa ho rilru sakhat nei te hian hna din chhoh zelna tur leh chawisang tur thil tha chu an hria a, an thinlunga Pathian hmangaihna nen Pathian thil te chu zirin thuk leh zualin an luhchilh tur a ni. Kan thalaite hian chhiarna class mumal an neihna tur hi ka vei thin a, chuti a nih chuan upa lam te pawh chutiang chu an ni ve mai ang. Thu takin min himna lam chu kan ngaihven tur a ni. Pathian thua thu tak lamah kan rilru leh thluak kan hawng tur a ni. Kan inrin loh ve leh Setana a lo kal vat thin a, vo lawkna thu vawi khat kan sawi avang mai hian kan lungawi tawk tur a ni lo. Kan sawi nawn kan sawi nawn mai tur a ni.